XO Kitty episode 2 tunai hian ilo clear mek ani munom ilo ti ve ni chuan he channel hi ilo like emo subscribe emo comment section ai nge dan te ilo soi ve don nia chutia Kitty bai vai taka omlai chuan ti ngai na shelawin atlan chok taringot a Professor Alex Korean Australian anskula thokthar chu abatok fu palboka Kitty chu alung oilo hle a Deyan Kitty nem tur po a alo chua tak lo awang chuan alung nur hle a chuti mek lai chuan de le yuri lo lang ve le im chu am party na hmuna ho zong makti a hloa de chu Kitty an dan shelfia tuma chua tum lai tak chuan yuri chuan lo phal lowin yuri chuan adera anin ngai zong ti anuin a sha chua a hlau wang chu ani a yuri chuan angai zong Juliana chu kol tuma a kol chu la theiloin party na hmuna ve tur ani boxia tin aril ro ha hle a yuri chuan de chu anule patabula in mercia tirna nein anule pate chuan anin ngai zon chu an lorem ti saka yuri chu de chu shil in an school fee zong zan khata abial palim atan atana wang chuan apek tlak sak veka de chuan makti in driver papa ve mai yuri tutor ni thin ani awang chuanin amak ati hle a anin ngai zon achung te po chuan aphal arin lo wang ani jinai chuan medicine ni chu mercia tirna nein apa sum don na awanga South Korea a lo om ani nge a medicine ni pale yuri pa te chu nisum dong tontur ani thu te chu achil boka yuri ne na chuan jinai chu chian anga enturin le komi turin ati a yuri chuan de chu abial pa ani thu te chu medicine ni bula ashila medicine chuan mak alo ti hle a yuri pa po chuan an driver pa ngai zong ti asha chuan makati hle a Kitty chu lo lang le in chua tuma atlan mek lai chuan cupcake chhong a chu avanek bo mai buka Kitty chu andoma lut ngalin airport lam chu bia in flight masabera chuak tur chu abuka Kitty chu aril ruana hle a de chuan Kitty chu bia katuma kolpo engma achang du chuang lawa Kitty khuma aumek lai chuan thom asheta de min hole khiu te chu lo ni in anin bemol mol hloma khiu le min ho chuan de le Kitty chungchang chu an lo soive naknaka chuti mek lai chuan min ho de le khiu te chuan dormate thar an nei don emoti in khuma mureng chu apuan li thak sak atuma puan chu an han pot chuak tange nge a Kitty alo ni renga mak an ti tlang hle a Kitty in dorm chu alo hai alo ni a kit de chuan Kitty chu biak antuma Kitty chuan anu 3 day a ape chu pekir turin ati a de chuan alo zon tur thu chu ashila Kitty chu athin rim zwal hle a arum atang chuan de chu achwa tirta a min ho chuan de chu shilin yuri chu thangfu ti in alo shila khiu ve thung chuan Kitty chu lo chanin aril ro atina saktor zia te chu ashila de chuan Kitty chu text atum taknial pon a block maka Kitty chuan achian te chu texa shilin alo kop tho te chu ashila chuti mek lai chuan yuri po chuan Juliana I chu ala pe pop theilowa yuri chuan apa video viral mek an hotela a staff te a haulai a mufua atuk zinga chuan Kitty lo lang vele in chwa tuma kong a hon lai chuan kong kharbula de chu lo muhila dimte a kalin de muhil chu ati har lo shama chutia airport lampan tuma kalmek lai chuan cherry par chu amua thalaka anuin cherry par noya alak ani ti shi chuakin holo chu atum ta zoka de chu harin Kitty kongkhar akik wak waka tuma in anlo chan tak lawa wang chuan a honga Kitty chu alo om to lova chuti mek lai chuan yuri pa
han sungjin chu hotel staff te a hau chung changa boina alo tok ve mek boka sungjina advisor chuan Yuri Bialpa dei chu remchang mang turin ati a media chuan Yuri Bialpa chu an driver papa ani thu chu ponzar tir atum ta a chuti mek lai chuan dei le Yuri lo langin dei chuan holo turin alo ngena in soifia atum mek lai chuan dei pa chuan ron kalwa turin ti a han chung kwa butur chuan an shwaita dea chuti mek lai chuan Yuri le apa chu kar chunga thuin dea internship chungchang an soya kiti chuan lo zui ro in dei chu Yuri chuan nakara an thudun lai chu abamu a Yuri chuan dei chu press conference an nei tur thu chu shilin ama po tel angai thu chu ashila dei chuan ti ngai na shilawin azui ve taringota min hole khiu chuan press conference chu an lo en ve mek boka kiti chuan an school chu chhuasan atum lo thu soin anut le rol laia a school kalthin na mun ani awang chuan chamri adu thu te chu ashila chuti lai chuan dei lo lang vele in kiti chuan dei ti luina manga Yuri pa an faklui tir lai chu abamu boka Yuri pa chuan lamatan dei chu an project thara intern ani tur thu te chu asoya mi zong shia ta chuan dei chu afanu Yuri Bialpa ani thu te chu soya kiti chuan lo mu ve ringin dei chuan lem achang ti chu asia a episode 2 na chu alo zo le ta phut maya like and subscribe kha min lo theng hel pui lo turin kan som le vek ani e